Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawng aw. Thian duh tak, Isaia bungkhat chang sawmpariatah chuan Lalpa chuan, Hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang, sen duk angin sen tawh mah sela, Beram hmul angin a awm ang tih kan hmu. Hei hi Pathian thinrim thu khawchang a ni lo va, Pa in hmangaihna aw nema a fa a hmangaih em em a tihtipuina a ni zawk. Thiam loh chantirna a ni lo va, tih thianghlimna a ni. Thian duh tak, lawmawm em em mai chu maw? Pathian hian ka hnena i lo kal dawn chuan han felfai hmasa phawt rawh, lo thianghlim hmasa phawt rawh ti ta lova, tunah lo kal rawh, i sawi fel teh ang tia min sawm tlat mai hi a ni. Hei hi naktuk atana sawmna a ni lova, i nun dan a thianghlim zet hun atana sawmna a ni lova, tuna i nihna leh i awmdan ang anga sawmna i dawn a ni. He Bible changa sen lar tih tak mai hi hmanlai chuan tih reh theih tawh lo anga ngaih thin a ni a. Thawmhnaw-a a kai phei chuan tih reh ngaihna a awm tawh lo. Chu chu Pathianin tehkhin thu atan a rawn hmang a, insualte chu tih reh theih tawh lo ang maia bei nghet a ni tawh mai thei a. Ngaihdam theih tawh lo ang mai a ngaih te pawh ni mai thei. Kei chuan ka ti reh vek ang a, vur ang mai a varin ka suk fai sak dawn cheu ni a ti. Hei hi Pathian thutiam nghet tak chu a ni. Thian duh tak, i thil lo tih sual tawh te vangin inthiam lohna leh inchhirna ten vawiin thlengin a lo bawh buai reng che em? Chu i sual rit phurh te chuan a chang chuan a delh bet che a, din pawh i din kan pui zo lo hial mai thei e. He Pathian thutiam hi tunah hian i thinlungin lo hre thar leh se ka ti hle mai. Pathian hian mi fel famkim a zawng lo va, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih te hi a ni a koh te chu. Thian duh tak, Pathian hnen i pan chuan i sual tih reh theih loh ang hial khawp a nghet tawh pawh kha Pathianin kan ngaihtuah dawn alawm, vur anga varin ka silfai vek ang tiin thu a tiam che a ni. Isua pawhin he thu hi chiang takin Johana bungruk chang 37 ah a rawn nem nghet a, Pa in mi pek apiang ka hnen an lo kal ang a, Ka hnena lo kal tawh phawt chu ka hnawt chhuak lo vang. Pathian intiamna chu i hre chiang em? Ka hnena lo kal tawh phawt a ti. Inthliarna a awm lo va, vawi tam tak lo bawhchhe tawh te. Ni e, Pathian hnena ngaihdam dil tawh hnuah pawh vawi tam tak bawhchhe leh thin te pawh an tel vek a. Phur rit phur leh mang ang te an tel vek. Isua chuan chumi chin chu tiin a sawi miah lo va, Tu pawh kan leng vek a, kan leng vek a ni satliah lo va, min hnawhchhuah loh tur thu chiang takin a sawi a ni. Thian duh tak, rinhlelhna in i khat em? I phurit phur mek avangin i chau tawh em? I beidawng ngawih ngawih tawh em? Dam hial thlahlel lo khawpin i awm em? Isua pan rawh, a hnenah chawl hahdam rawh. A hnenah chuan tu pawh kan leng vek a, min hnawt chhuak dawn lo. Mi hausa i nih ngai lo, lehkha thiam i nih pawh ngai lo, thiam taka i tawngtai kher a ngai lo va, Pathian thuril i hriat kher pawh a ngai lo. Chung hmang chuan Pathian hi i ti lawm ngai lo vang. Inngaitlawm takin i nihna ang ang khan pan mai rawh. A ti thlawn dawn lo che. Keini ang te chu Pathian hian engtin vak nge min han tih tawh chuan ang le? Hmanna kan vang awm em mai te pawh i ti ni mai thei. Hlu lo bik riau a inngaihchang te pawh i nei mai thei e. Mosia pawh kha i inngaih ang bawk a inngai a ni ve tho asin. Mahse, Pathianin a hman nasat zia chu tute pawhin kan hre vek awm e. Thian duh tak. Pathian hnen pantute hi Pathianin tlingah a lo pawm mai a, an sual a ngaidam a, an phurit a chhawk a, amahah an hahchawl a, Pathian tana mi tangkai tak an lo ni thin. I nihna ang angin Pathianin a duh dan dana a khawih danglam inhuamin Pathian pan tawp mai rawh. I nunah engmah ui nei suh la. Duh dan nei lian lutuk hek suh. Pathianin a khawih tha dawn che a. I la suangtuah phak ngai reng reng lova ropui chu i tan ruahmanna a nei sa vek tawh a ni. Chumi tur chuan i la tlai lova, tun hi a hun tak chu a ni. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Kan sualna te hian min delh bet tlat a. Thawhkan tum ve mah ila kan lut thuk tawh lutuk a, a harsa kan ti thin. Mahse Lalpa, i thu ah kan sual te chu sen lar angin sen tawh mahse nangin vur anga i tih var theih thu kan hmu a. I hnena lo kal te pawh tumah i hnawh chhuah loh tur thu kan hmu. Kan va han lawm tak em! Lalpa, ngaithla mek tu hian eng ang harsatna nge a hmachhawn mek ka hre lo. Nangmah pan ngaihna che pawh hre lo a ni mai thei a. Nangmah hahchawlh dan a hre lo pawh a ni mai thei e. Thlarau Thianghlim, khawngaih takin tanpui ang che. Nang chu kan chak lohna ah te min pui thin tu i ni a. Mi dawih zep ti huaisen a, mi mawl ti fing tu i ni si a. Zaninah pawh tui takin muthilh tir la, nangmah a hahchawlh tir mawlh ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, Psalm pakhatna engthawlna thu hi tun tum chu thu hma atan insawi teh ang. Psalm pakhatna pumpui hi sawi ka tum lo va, sawi ka tum chin hi kan chhiar hmasa phawt ange. Engthawlna thu, Mi suaksualte remruat anga awm ngai lo va, mi sualte kawng pawh a ding ngai lo va, hmusittute thut phah pawha thu ngai lo mi chu a eng a thawl e. A lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Ani chu tui luang kianga thingphun. A hun te a rah thin. A hnah pawh uai ngai lo ang hi nia, a thil tih apiang chu a hmui ngil zel ang. Bible chang lar tak a nia, thenkhat phei chuan en lovin in sawi chhuak thei deuh vek ang. Mahse, he Bible changah hian ngaithlatute zingah engzatin nge hahchawlhna lo hmu tawh a, engzatin nge lo engthawl phah tawh tih erawh chu zawhna chhan har tak a ni thung. Khawnge in luhchilh teh ang? A hmasa berah chuan he Psalm hi Mizo Bible-ah chuan engthawlna tak tak tiin a indah a. Heta engthawl tih hi sap tawnga blessed tih lehlin nana an hman a ni a, Hebrai tawng chuan asher tih a ni a, he asher awmzia chu hlimna, lungawina tihna a ni. Hlimna leh lungawina satliah a la ni lo ta che va, a zawng zawnga hlimna, lungawina vawr tawp, a bak awm tawh chuang reng reng lo hi a ni. Chuvangin, he Bible chang hi mi thenkhat tan engthawlna tia a fiah loh pawhin hlimna leh lungawina tih erawh chuan a fiah hle thung ang. Tute nge lungawia hlima engthawl chu tih lai hi a pawimawh lai ber chu a ni ta ni. Pakhatna. Mi suaksualte remruat anga awm ngai lo. Hei hi Pathianin hlimna leh lungawina vawr tawp a pek tur te awm dan tur hmasa ber he Psalm ziaka kan hmuh chu ni. A chang chuan, Eng hi nge Pathian duh zawng ni a? Eng hi nge Pathian huat zawng tih hriatthiam harsa khawpin hring nunah hian dan chepin kan awm fo thin. Mi pawhin an tih chuan kei pawh hian ti ve mai ila eng nge a pawina tur? Rawngbawltu thenkhat pawhin an ti a. Upa thenkhat pawhin an ti a, Pastor te pawh an fihlim chuang bik lova tihna tur dinhmunah te pawh kan ding fo thin. Mahse, fim taka Pathian thu kan ngaihtuah chuan Pathian lawm zawng chu chiang takin a lo lang zawk thin. Chuvangin, misual Pathian duh loh zawng ti thin te tih dan anga ti ve ngawt lo, an remruat dan ang anga awm ve ngawt lo. Pathian duh zawng leh lawm zawng zawng hram hram thin te hi Pathianin hlimna leh lungawina famkima a thuam tur te chu an ni. Pahnihna chuan misual te kawng pawh a ding ngai lo. A chunga kan sawi tak ang deuh hian misual te kawng zawh chu hlawk zawk ang tak te, nuam zawk ang tak te, hlimawm zawk ang tak tea a lan chang a awm thin. Mahse chu kawng chuan thihna leh lungngaihna a hruai thleng thin. Mi fel, Pathian malsawmna dawngtu erawh chuan a kawng zawh mek chu mi engzatin nge rawn zawh ve tih a buai lo va. A boring em tih a buai lo va, a khawhar thlak em tih a buai pha lo. Chu a kawng zawh mek chuan hlimna, malsawmna, lungawina leh chatuan nunna ah a hruai lut dawn a ni tih a hriat chian em avangin harsatna tam tak hmachhawn huamin a zawh thin a ni. Khawvel thlirna atanga he kawng khawhar thlak, boring bawk si, zawhtute hi a ni. Bible-in hlimna leh lungawina vawr tawp chang tura a sawi te chu. Pathumna, hmusittute thut phah pawh a thu ngai lo. Pathian mite, Pathian thute hian a chang chuan Kristiante zingah ngei pawh hmuhsit te, nuih zat te a hlawh fo thin. Inla Kris tih tawngkam te hi Mizo Kristiante tihchhuah a ni hial maithei. Ni e, mi thenkhat An rinna tih lan chhuah kawnga zah pah nei zo lo te, mi tih loh dan pawh ni se an rinna humhim nana ti tang tang thin te hian a chang chuan nuihzat leh hmuhsit an hlawh fo thin. Tunlaiah phei chuan Isua Krista thisen a din Kohhran meuh pawh mi zawng zawng hriata sawisel reng mai te, An tihsual chang ni awm taka social media a eng emaw hleka kohhran chuk nghal mai thin an tam ta hle. Heng mite hi sakhaw dang betute an ni lova, Kristian ve tho an ni. Bible chuan chumi hmuna thu ve ngai lo, Pathian leh a mite, a kohhran te, A thute hmusita nuihzat ve ngai lo, sawisel ve ngai lo te chu hlimna leh lungawina vawr tawp chang tur a tih zing ami an ni. Thian duh tak, hlimna leh lungawina changa eng thawl a ni hlawh tur te kalkawng hi tunlai thlirna atang phei chuan a ninawm hmel a, a boring hmel ngawt mai. Mahse. He Bible chang dawt leh hi kan chhiar thlen chuan a va hahdam thlak tak em? Tuna kan sawi tak mite kha engtin nge an awm dawn le? Pakhatna, a lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Kan lawmna te, kan hlimna te, kan lungawina te hi Pathian a nih loh chuan hlimna leh lungawina hi a famkim thei lo. Pathian chauh hi hlimna leh lawmna a nih zia hre bel hlei hlui tawh mai la. Kan thinlung hian sum leh paiah te, hausaknaah te, khawsak nawmnaah te, mipat hmeichhiatah te, Ruihhloah te nawmna leh hlimna a la beisei cheu thin. Mahse, Bible-in Pathianin hlimna leh lungawina famkim a pek tur te chu Lalpa a lawm te hi an ni tih chiang takin a sawi. Pathian a lawm tur hian Pathian nena inkawm tam a tul hle. He Psalm ziaktu pawh hian Pathian dan chu a chhun a zana a ngaihtuah thin a nih thu chiang takin a sawi a. Chuvangin, Pathiana lawmna nun nei tur chuan amah nena len dun a, a thu ngaihtuah a, fianrial hun hman fo a ngai tihna a ni. Pahnihna, Tuiluang kianga thingphun, a hun te a rah, a hnah pawh uai ngai lo. Hei hi a ni ropui em em chu. Tuiluang kianga thingphun chuan a tui mamawh tawk a dawng ngei ngei dawn a ni. Ni eng a hmu tha hle bawk ang. Rah loh kum a nei ve ngai lo va. A hun takah rah a chhuah thin a, a hnah pawh hring reng thin. He nun aia nun awm zawk hi in hria em? Ni e, hring nunah hian tute pawhin harsatna kan tawk thin. Kan cho chhuah harsatna a awm a. Kan cho chhuah ni miah loh harsatna in min nan chin chang a awm ve bawk thin. Chung hunah pawh chuan Lalpa a lawm, mi felte chu an hnah a ro ve dawn lo va, a hun takah an rah reng dawn a ni. Pathumna, a thil tih apiang chu a hmui ngil zel ang. Sam pumpui kan chhiar chuan hei hi a thu ken lianpui a ni. Pathian thu awih chu malsawm dawnna, a thu awih lo chu a an chhia. Chu chu he thuah pawh hian chiang takin a lang a ni. Thian duh tak, Pathian atanga hlimna te, Lungawina te, thlamuanna te hi vawi leh khata chan thut ringawt hi kalphung a ni chiah lo va, kawng mumal leh felfai tak a lo nei ve ni. Chumi a nih avang chuan i lo dai sual teuh tawh avangin i chang ve tawh dawn lo tihna a ni reng reng lo thung. Beidawng lova, chu kawng thar chu i zawh ngat ngat chuan mi fel, Bible in tui luang kianga thingphun a tih ang te dinhmunah hian i awm dawn tho tho va, chu erawh chu a kawng a thui deuh mai thei tih zawng a ni. Chuvangin i sul hnu te chu lo pawrin vawi tam tak lo dai pelh tawh mah la, i beidawng tur a ni lo. Pathian hian engtik niah emaw chuan a thlamuanna mak danglam tak chuan a la tuam hlup hlup dawn che a, hlimna leh lungawina sawifiah hleih theih loh khawpa duhawm chu a la pe ngei ngei dawn che. Chuvangin lungphang suh aw ka thian duh tak. Pathian ring tlat la, amahah chauh innghat zel ang che. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu. I thu ah mi fel nangmah ring tu mah in i duh zawng an tih lo lai pawh a ti tlat tu te chanvo ni hlawhna eng thawlna leh lungawina famkim chiang takin min hrilh a. Lalpa, he leiah ngei pawh hian i thu awih lawmman te, nangmah rin tlat lawmman te, nangmah innghah tlatna lawmman te hi i lo dah sa diam a. Chu chu mi tam takin changin an lo nei tawh thin. Lalpa, kan va lawm tak em! Mahse Lalpa, He nun kawng hi ngaithla mek tute zingah pawh lo zawh tawh lo, lo dai sual rem rum tawh tam tak an awm tih ka hria. Chung ho tan phei chuan he i ruahmanna i lawmman hi a la bo chuang lo, a kawng erawh a thui deuh tawh a ni mai thei. Khawngaih takin Lalpa, chutiang zingah chuan Ngaithla mek tu ka thian duh tak pawh hi a tel mai thei. Khawngaih takin beidawng lova i lam a lo hawi a, i duh zawng a tih ve tlat theihna turin tanpui la, ti chak la, ti huai sen ang che. Zaninah pawh tui takin muthilh tir la, a hlauhna leh a thlaphanna zawng zawng laka ta khawngaih takin chhan him ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlana i lo mutthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Psalm pakhatna, Eng thawlna tak tak. Misuaksual te remruat anga awm ngai lo va, misual te kawng pawh a ding ngai lo va. Hmusittu te thut phah pawh a thu ngai lo mi chu a eng a thawl e. A lawmna chu Lalpa dan a ni zawk a, a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Ani chu tui luang kiang a thingphun a hun te a rah thin, a hnah pawh uai ngai lo ang hi a ni a, a thil tih apiang chu a hmui ngil zel ang. Mi suaksual te erawh chu chutiang an ni lo va, buh si thli in a len bo ang hi an ni zawk. Chuvangin, mi suaksual te chu rorelna hmaah chuan an ding thei lo vang a, mi sual te pawh mi fel te inkhawmnaah chuan an ding thei hek lo vang. Lalpa chuan mi fel te kawng chu a hre si thin a, mi suaksual te kawng erawh chu a boral ang. Pahnihna, Pathian Lalthlan. Hnam tin chu engatinge an thin ur a, mi tinin engatinge thil sawt lo an ngaihtuah. Leia lalten an ep huai huai a, hotute pawhin Lalpa leh a hriak thia chu an phiar hlawm a. An phuarna te hi ti chatin an hrui hrual te hi kan hnen ata i paih daih ang u tiin Vana thu a chu a nui anga Lalpa chuan an ni ho chu a nuih zat bur ang. Chumi hunah chuan thin urin an hnenah thu sawi anga thinrim takin anmahni a ti mangang tawh ang. Keimah ngeiin ka tlang thianghlim zai awnah chuan ka lal siam chu ka thut tir ta a ni tiin thuruat chu ka hril dawn. Lalpan ka hnenah, Nang zawng ka fapa i ni e, vawiinah hian ka hring che ni, mi dil rawh. Tichuan i ro chun atan hnam tin ka pe ang che a, kawl kil tawp thlengin i ro atan ka pe bawk ang che. Anni chu thir tiangin i ti keng a, bel vawtu bel an paih keh sawm ang hian i paih keh sawm ang, a ti a. Chutichuan, Aw Lalte u, fing tawh ula, lei roreltute u, thununin awm tawh rawh u. Ṭih chungin Lalpa rawng bawl ula, khur chungin lawm rawh u. Fapa chu fawp rawh u. Chuti lo chuan a thin ur anga kawng lakah in boral dah ange. A thin chu a thawk thuai dawn si a. Amah a an rinna nghat zawng zawng te chu an eng a thawl e. Pathumna zinga tanpui dil a tawngtaina. Lalpa, mi dotute an va pung ta em? Mi beitute hi tam tak an ni. Ka chungchang thu an sawi a, Pathianin a pui lovang an ti a. Nimahsela, Aw Lalpa, nang chu ka velin ka phaw i ni a, ka ropuina leh ka lu dawm kangtu i ni e. Ka aw in Lalpa chu ka au a, a tlang thianghlim atangin mi chhang thin a. Kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni. Mi dova, mi hual veltu, mi singkhat pawh hi ka hlau lo vang. Aw Lalpa, tho la, aw ka Pathian, mi chhandam rawh. Mi dotute zawng zawng chu an biang ruah i vaw si a, mi suaksualte ha chu i ti bal a, Chhandamna chu Lalpa ta a ni. I malsawmna chu i mite chungah awm rawh se. Psalm palina, Tlaia tanpui dil a tawngtaina. Aw ka felna Pathian, ka koh hun che chuan mi chhang ang che. Ka mang anin nangin mi ti thoving thin a, mi khawngaih la, ka tawngtaina hi mi ngaihthlak sak ang che. Aw mihring fate u, Ka ropuina hi engchen nge mualphona in chantir dawn? Engchen nge thil engmah lo hi in ngainat anga dawt thu hi in zawt dawn? Lalpa chuan Pathian ngaihsak mi chu ama tan a dah hrang tih hi hre zawk rawh u. Lalpa chuan ka koh apiangin a lo ngaithla ang. Hlau ula, thil tisual suh u. Inkhum laizawlah chuan in thinlungin in ngaihtuah ula, Ngawi chhiap rawh u. Felna inthawina te chu hlan ula, Lalpa chu ring rawh u. Thatna reng reng tuin nge mi hmuh tir ta ang le titute chu tam tak an awm. Lalpa, nang ngeiin i hmel eng khan mi han en ang che. An bu leh an uaiin lo hlawk changa an lawmna aia lawmna nasa zawk. ka thinlungah hian i awm tir a. Thlamuang takin ka mu anga ka muhil bawk ang. Lalpa, nang mah nge hi a ni mahni chauh pawh a him taka min awm tir thin hi ni. Psalm pangana, Hum tur a ngenna. Aw Lalpa, ka thuah hian beng lo chhi la, ka ngaihtuahna hi ngaihtuah ang che. Ka lal leh ka Pathian, ka au thawm hi ngaithla ang che. I hnena tawngtai ka ni si a. Aw Lalpa, zingah chuan ka aw hi i lo hre thin anga, zingah chuan ka tawngtaina hi i hmaan ka rel fel diam anga ka lo ngaihven thin ang. Suahsualna lawm thin Pathian i ni si lova, misual chu i hnenah an thleng lovang. Mi uang thuang te chu i mithmuhah an ding thei lo vanga, thil tisualtute zawng zawng chu i haw thin. Dawt thusawi hmang te chu i ti boral anga, Lalpan thisen chhuah hmang leh bum hmang mi chu a ten riau thin. Kei erawh chu i ngilneihna nasa tak avangin i inah ka lo lut anga, ṭih chung chein i biakinn thianghlim lam hawiin chibai ka buk thin ang che. Aw Lalpa, ka hmelma te vang hian i felna avang chuan mi hruai la, i kawng chu ka hmaah hian ti tluang ang che. An ka ah chuan rinawmna reng reng awm lova, an kaw chhung chu suahsualna hlir a ni. An hrawk chu thlan inhawng a ni a, an leiin mi an fak der thin. Aw Pathian, anni ho hi thiam loh chantir ang che. Anmahni remruat ngei te chu tluk phah nan hmang rawh se. An bawhchhiatna tam tak avang hian nam chhuak ang che. I chungah an hel si a. Nangmah an rina nghat zawng zawng te erawh chu nangmahah chuan lawm se la. I hum thin avangin hlimin au kumkhua hlawm rawh se. I hming ngaina te pawh chu nangmahah chuan lawm takin awm rawh se. Mi fel chu mal i sawm dawn si a. Aw Lalpa, ani chu phaw ang hian duhsakna in i hual vel ang. Parukna, mang an laia tanpui dilna. Aw Lalpa, thin urin mi zilh hau suh la, thinrimin mi thunun hek suh ang che. Aw Lalpa, mi khawngaih ang che, ka chau zo ta si a. Aw Lalpa, mi tidam ang che, ka ruh te hi a na vek si a. Ka nunna pawh a mang ang em em bawk a ni. Aw Lalpa, nangin eng chen nge mi thlahthlam dawn le aw? Aw Lalpa, lo kir leh la, ka nunna chhan him la. I ngilneihna avangin mi chhandam ang che. Thih hnu chuan nangmah hriat rengna a awm si lo va, Seoul-ah hian tuin nge lawmthu hrilh dawn che? Ka rumna lamah ka chau ta. Zan tin ka mutna chu mittuiin a huah a, ka khum chu mittuiin ka ti huh thin. Hmuh pawh ka hmu thei ta lo. Hmelma vangin ka tap a, ka mit pawh a thim zo ta. Nangni thil tisualtu zawng zawng te u mi kalsan vek rawh u. Lalpan ka tap thawm a hre tawh si a. Lalpan khawngaih ka dilna chu a ngaithla tawh a. Lalpan ka tawngtaina chu a lawm ang. Mi dotute zawng zawng chu an mual phovin an mang ang em em ang a, an kir leh ang a, vawi leh khatah an la mual pho thut ang. Psalm pasarihna, dik taka rorel sak tura dilna. Aw Lalpa, ka Pathian, nangmahah ka rinna ka nghat a, mi umtute zawng zawng lakah hian mi chhandamin mi chhanhim ang che. Chutilo chuan chhanhimtu awm lovin sakei bak nei angin ka nunna hi pawt sawmin a sawisa dah ang e. Aw Lalpa, ka Pathian, hetiang a ti ka lo ni a, ka kuta sualna lo awm a ni a, ka thian chu sualna thungrul ka lo nih chuan a ni, enga khawlawi lova mi dotu hi ka chhanhim zawk a ni. Dotu hian ka nunna hi umin um phak mai rawh se. A ni, ka nun hi leiah chil thluin ka ropuina hi vaivut zingah dah mai rawh se. Aw Lalpa, thin urin tho la, mi dotute thinrimna dovin thawk la, ka tan intiharh rawh. Dikna i phut si a. Tichuan, mitin inkhawm ho chuan hual vel che rawh se. Tin, nang chu an chung lamah chuan kir leh ang che. Lalpan mitin ro a rel thin. Aw Lalpa, keimah ka felna leh ka rilru thatna awm ang zel hian ro mi rel ang che. Aw, mi suaksual te suahsualna chu lo tawp tawh sela. Mi fel te erawh chu ti nghet ang che. Pathian fel tak chuan thinlung te leh rilru te a fiah thin si a. Ka phaw chu Pathian hnenah a awm. Amah chu thinlung dik tak pu chhandamtu a ni. Pathian chu roreltu fel tak a ni. A ni, nitin misual te chunga lungnih lohna nei Pathian a ni. Mi A hawi kir loh zawngin ani chuan a khan daih a tat hriam ang. A thal ngul chu kuai a, a peih ta. Thihna hriam hrei te chu amah thah nan a siam ta diam bawk a. A thal te chu alh theiin a siam a. Enteh, sualna vei a. Ani suahsualna pai a, dawt thu a hring ta a, khuar khurum a siam a, thuk takin a lai a, ama hum siamah chuan a tla ta a. A suahsualna chu ama lu chung ngeiah kir leh anga, rawng taka a thil tih chu ama chhip ngeiah tla ang. A felna vang hian Lalpa hnenah lawmthu ka sawi anga, Lalpa chungnung bera hming fakin ka zai bawk ang. Psalm pariatna, Pathian ropuina leh mihring chanvo. Aw Lalpa, kan Lalpa, lei chung zawng zawngah hian i hming chu a va tha em! I ropuina chu van chungah te khian i dah a, hmelma leh phuba latu tih daihna turin. Nangmah dotute vangin nausen te leh hnute hne lai te ka chhuak chuan chak ngai ti nghet a. I van, i kut chhuak te, thla leh arsi i ruat ho te khi ka ngaihtuah chang chuan mihring hi enge maw nia i hriat reng thin ni? Mihring fapa pawh hi enge maw nia i kan thin ni ka ti thin. Ani chu Pathian aia hnuai deuh chauhin i siam a. Ropuina leh chawimawina i khum tir si a, i kut chhuak chungah te hian thu i neih tir a, a ke hnuaiah te engkim i dah a, beram leh bawng zawng zawng te nen, a ni ramsa te nen pawh, chungleng sava leh tuifinriat sangha, tuifinriat kawnga kal apiang te nen. Aw Lalpa, kan Lalpa, lei chung zawng zawngah hian i hming a va tha em? Psalm pakuana, Dik taka rorel vanga lawm thusawina. Lalpa hnenah chuan ka thinlung zawng zawngin lawmthu ka sawi anga, i thil mak tih zawng zawng chu ka hriat tir ang. Nangmah ah chuan ka lawmin ka hlim ang a, aw nang chungnung ber i hming fakin ka zai ang. Mi dotute chu an tlan chhiat ve leh i hmaah chuan an pe tek a, an boral a ni. Ka tan a awm rengah leh ka thu ah hian nangin mi chan si a. Fel taka rorelin lal thut phah ah chuan i thu a, hnam tin i zilh hau a. Mi suaksual te chu i ti boral a, an hming chu kum khaw tlai tluan atan i thai bo ta a. Dotute chu an mang zo va, kum khua atan engmah nei lovin an awm ta. I khaw tih tiau tawh te chu anmahni hriat rengna lamin a boral ta bawk a. Lalpa erawh chu kum khua atan la la thu a, a lal thut phah chu rorelna turin a buatsaih ta. Ani chuan khawvel hi fel takin ro a rel sak anga, thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Chutichuan Lalpa chu hnehchhiahna tuar te tan chuan kulh bing sang a lo ni anga, mang an hunah te chuan kulh bing sang a lo ni ang. Tichuan, i hming hretute chuan an ring ang che. Nang zawngin, Lalpa, nangmah zawngtute chu i kalsan ngai si lo. Lalpa, Zion-a awm chu fakin zai ula, mite zingah chuan a thil tihte chu hril rawh u. Thisen chhuah chhuah chal thintu chuan anni chu a hre reng si thin a. Mi retheite au thawm a theihnghilh ngai lo. Aw Lalpa, mi khawngaih la, thihna kawngkhar ata mi kai chhuak thintu, mi hawtute vanga ka mang anna hi en teh. Nangmah fakna zawng zawng chu ka hriattir theihna turin Zion fanu kawngka ah te chuan i mi chhandamna ah hian ka hlim ang. Hnam tin chu an khuar khurum siamah chuan an pil a. An len phah rukah chuan anmahni ke ngei a awk ta a. Lalpa chu a inhriattir a, ro a rel ta a. Mi suaksual chu ama kut chhuak ngeiah chuan a awk thin a. Mi suaksualte chu Seol an kir leh ang. Hnam tin Pathian theihnghilh hmang zawng te nen chuan Pachhia te chu theihnghilhin an awm fo lo vang a, retheite beiseina chu kumkhua chuan a bo hek lo vang. Aw Lalpa, tho teh. Mihring maiin ngam che suh se. Hnam tin chu i mithmuah rorel sakin awm rawh se. Aw Lalpa, anni chu ti hlau la. Hnam tinin mihring mai an ni tih in hre rawh se. Psalm number sawmna, Dik taka rorel tur a ngenna. Aw Lalpa, engatinge hla taka i din thin le? Engatinge mang an lai te a inthup thin le? Mi suaksual te chapona avangin mi rethei te chu um nekin an awm thin. An thil sual ngaihtuah chhuah ah te chuan anmahni ngei awk rawh se. Mi suaksual chuan a thinlung duh zawng a chhuang a, mi duham chuan Lalpa chu paih thla a, a hmusit thin. Mi suaksual chuan chapo hmel pu in a phut lovang a ti thin. A ngaihtuahna zawng zawng chu Pathian reng a awm lo tih hlir a ni. A awm dan te chu englai pawhin a nghet reng a, i rorelna te chu chunglam hla takah a hmuh phak lova a awm ta daih a. Amah dotute zawng zawng lah chu a nuihsan mai thin. A rilru chuan, Ka nghing lovang, chhuan zawng zawng thlengin mang angin ka awm lovang a ti a. A ka chu an chhe lohna te, tih derna te, tih duhdahna tein a khat a. A lei hnuaiah chuan thil tihsualna leh khawlohna a awm. Khawtina chan rukna hmunah te a thu thin a, hmun fian rialah te chuan pawi khawih lo mite a that thin. A mitin engmah ti thei lo mi chu a chang ru reng thin a. Sakei bak nena puka a chang ru angin ani chuan fianrialah a chang ru reng thin a, mi rethei man turin a chang thin a, mi rethei chu a man ngei a tichuan a lenin a hnuk bo thin. A bawk per a, a kun a, engmah ti thei lo mite chu a mit chak te tih tlukin an awm thin. A rilru chuan Pathianin a theihnghilh a ni, a hmai chu thup a. Engtikah mah a hmu lovang a ti thin a. Aw Lalpa, tho la, aw Pathian i kut han lek teh, mi retheite chu theihnghilh suh ang che. Engvangin nge mi suaksual chuan Pathian a hmuh sit a, a rilruin i phut lovang a tih thin ni. Hmuh chu i hmu tawh reng a, i kut a thungrul turin thil tihsual leh tihvuina i en reng si a. Engmah ti thei lo mi chu i hnenah a enkawl tir thin a, pa nei lo tanpuitu i nih thin kha. Mi suaksual ban chu ti tliak la, mi sual chu suahsualna zawng chhuak ang che. I hmuh loh thuai hma loh chuan Lalpa chu kumkhaw tlai tluan atana lal ber a ni a, hnam tin chu ama ram ata an boral ta. Lalpa, Leia mi chu hlauhawm taka awm leh tawh lohna turin pa nei lo leh hnehchhiahna tuar te rorel sak nan thuhnuai rawlh te duh zawng chu i ngaithla tawh a, an thinlung chu i buatsaih anga i beng chu i ngaihthlak tir ang. Johana bungruk mipui sanga hrai. Chung thil hnuah chuan Isua chu Galili dil, Tiberia dil an tih ral lehlamah chuan a kal ta a. Tin damlo te chunga chhinchhiahna a tih te chu an hmu avangin mipui tam takin a man zui a. Tin Isua chu tlangah chuan a kal chho va, chutah chuan a zirtirte hnenah a thu a. Tin. Kalhlen kut, Judate kut chu a hnai tawh a. Tin Isua chu a dak a, mipui tam takin a hnen lam rawn panin a hmu a. Philipa hnenah, Heng ho ei tur chhang khawi atah nge kan lei ang? a ti a. Chung thu chu amah fiah nan a sawi a ni. A tih tur chu amahin a hre reng si a. Tin, Philipa chuan a hnenah, Mitinin tlem tea an chan theuh tur pawh duli zahnih man chhangin a daih lovang, a ti a, a chhang a. Tin, a zirtirte zinga pakhat, Simon Petera unau Andrea chuan a hnenah, Barli chhangper panga leh sangha pahnih nei mipa naupang pakhat hetah awm. Nimahsela, mi heng zozai zingah hian chung chu eng tham nge ni ang? a ti a. Tin Isua'n, Mite chu thut tir rawh u, a ti a. Tin chumi hmunah chuan hlobet tam tak a awm. Chutichuan patlingte chun thu-ah an tam lam chu sanga lai an ni a. Tin Isua'n chhangper te chu a la a, lawmthu sawi zawhin a thu hote hnenah chuan a sem a. Chutiang bawkin sangha te pawh chu an duh tawkin a sem bawk a. Tin an kham hnuin a zirtirte hnenah chuan, Engmah bo lo turin a bang nawi te chhar rawh u, a ti a. Chutichuan an chhar a. Barli chhangper panga eitute ei bang nawi te chuan bawmrang 12 an ti khat a. Tin, mite chuan chhinchhiahna a tih chu an hmuh ve leh. He mi hi zawl nei, khawvela lo kal tur kha a lo nih ngei hi an ti a. Chutichuan amah chu lala siam tura man luih tumin an lo kal dawn tih Isua'n a hria a. Tlangah amah chauhin a kal hrang leh ta a. Tin, khua lo tlai lam chuan a zirtirte chu dilah chuan an zuk kal a, lawng an chuang a. Dilah chuan Kapernaum khua an pan a, tin, khua a thim ta a. Isua lah chu an hnen a la thleng si lo. Thlipui nasa taka teh avangin tui a fawn sang telh telh si a. Tin, fing 20 leh fing nga emaw, Fing 30 emaw an kar chuan Isua chu dil chungah chuan kal a lawng rawn hnaihin an hmu a, an hlav a. Nimahsela ni chuan an hnenah, Keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Chutichuan lawngah chuan chuan tir an duh ta a. Tin, chawp leh chilhin lawng chuan an pan khawmual chu a thleng ta nghal a. A tukah chuan dil ral leh lama mipui ding te chuan lawng pakhat lo chu lawng dang a awm lo va. Isua chu a zirtirte hnenah lawngah chuan a chuang ve lo va. A zirtirte chu anmahni chauhin an kal tih an hria a. Nimahsela, Lalpan lawmthu a sawi hnua chhang an eina hmun kiangah chuan Tibera khua atangin lawng te te a lo thleng si a. Chutichuan mipui chuan Isua leh a zirtirte chu an awm ta lo tih an hriatin, anni pawh lawng teah chuan an chuang a, Isua zawngin Kapernaum khua an lo thleng a. Tin, dil rala an rawn hmuhin a hnenah, Rabbi, engtikah nge helam i lo thlen? an ti a. Tin, Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Chhinchhiahna te in hmuh avanga mi zawng in ni lova, chhang per in ei puar avang khan a nih zawk hi. Chaw dang ral mai um in phe phe suh u. Chatuana nun thlenga awm reng tur chaw, mihring fapaina pek tur che u chu um in phe zawk rawh u. Pa Pathian chuan ani chu chhinchhiah tawh si a, a ti a, a chhang a. Tin anni chuan a hnenah, Pathian hna kan thawh theih nan thil eng nge kan tih tur? an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Pathian hna thawh chu hei hi a ni, a mi tirh hi ring ula a ti a, a chhang a. Tin anni chuan a hnenah, Chhinchhiahna eng nge i tih ang? Kan hmuh a kan rin theihna tur che in thil eng nge i tih ang? Kan thlahtuten thlalerah mana kha an ei thin. Van atang chuan an hnenah chhang ei tur a pe tih ziak angin an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Van atanga chhang in hmuh kha Mosia pek che u a ni lo. Ka pa erawh chuan van atangin chhang tak a pe cheu nih hi. Pathian chhang chu van atanga lo chhuk a, khawvel hnena nun petu hi a ni a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Lalpa, chu chhang chu kumkhua in min pe rawh an ti a. Tin Isuan an hnenah, Kei hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena lo kal chu a ril a ṭam lo vang. Tu pawh miring chu engtikah mah tui hal lo vang. Nimahsela, nangnin mi hmuh pawhin mi ring si lo tih ka hrilh cheu kha. Pa in mi pek zawng zawng ka hnenah an lo kal vek ang. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lo vang. Mahni duh zawng ti tura van atanga lo chhuk ka ni lo va, mi tirtu duh zawng ti tura lo chhuk ka ni zawk e. Hei hi mi tirtu duh zawng chu a ni. An in mi pek zawng zawng chu engmah hloh lo ila, nikin ni ah chuan kai tho zawk ila. Tin, hei hi ka pa duh zawng a ni. Tu pawh fa hmu a, ring apiangin chatuan a nun nei sela. Tin, keiin nikin ni ah chuan an ni chu ka kai tho vang a ti a. Tin, van atanga chhang lo chhuk chu ka ni a tih avangin Juda te chu a chungah an phun nawi a. He mi hi Josefa fa Isua a ni lo vem ni? A nu leh pa pawh kan hriat hi. Van atanga lo chhuk ka ni, engti tih a ti nge ni le? an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Phun phun nawi suh u. Pa mi tirtuin a hip loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lo vang. Tin, keiin Nikiniah chuan a lo kal a chu ka kai tho vang. Zawlneite lehkhabu ah Pathian zirtirin an awm vek ang tih ziak a ni. Mitin pa thu hria a zir apiang chu ka hnenah an lo kal thin. Tumah in pa an hmu ngai ka ti lo. Pathian hnena lo chhuak a chauh lo chuan ani chuan pa chu a hmu. Tih tak mevin tih tak mevin ka hrilh a che u. Tu pawh a ring chuan chatuan a nunna an nei tawh a ni. Kei hi nunna chhang ka ni. Inthlahtuten thlalerah mana kha an ei na a, an thi a. Hei hi van atanga chhang lo chhuk chu a ni. Mi in a ei a, a thih loh nan. Kei hi van atanga chhang nung lo chhuk chu ka ni. Tu pawhin he chhang hi ei chuan chatuanin a nung reng ang a ni. Khawvel nun nana ka pek tur chhang chu ka tisa hi a ni, a ti a. Chutichuan, Juda-te chu an inhnial a. He mi hian engtin nge a tisa ei turin min pek thei ang? An ti a. Tin Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Mihring fapa tisa in ei a, a thisen in inbawk loh chuan nangmahni in nunna nei hek lo che u. Tu pawh ka tisa ei a ka thisen in chuan chatuan a nunna a nei tawh. Tin, nikinniah chuan a ni chu ka kai tho vang. Ka tisa hi chawt tak a ni a, ka thisen hi in tur tak a ni si a. Tu pawh ka tisa ei a ka thisen in chu keimah ah a awm reng thin, kei pawh amah ah ka awm reng thin. Pa nung chuan mi tir a. Pa zara nung ka ni ang bawkin tu pawh mi ei chu keima zarah a ni pawh an nung ang. Hei hi van atanga chhang lo chhuk chu a ni. Chi thlahtu ten chhang an ei a, an thi ang kha a ni lo. Tu pawh hemi chhang hi ei chu chatuanin a nung reng ang a ti a. Chung thu chu inkhawmna inah sawi a, Kapernaum khua a a zirtir lai khan. Chutichuan a zirtirte a then tam takin chu chu an hriatin, Hei hi thu khirh tak a ni, tunge dawngsawng thei ang an ti a. Chutichuan, chumi thuah chuan a zirtirte an phun nawi tih Isua'n a rilruin a hria a, an hnenah, He thu hian a ti lung ni lo che u elaw? Mihring fapa hi hmana awmna ngai lawn chhova inhmuh chuan engtin nge in ti ang le? Tinungtu chu thlarau a ni. Tisa chu engmah a tlak tlai lo. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni, nunna pawh a ni. Nimahsela, in zingah a then ring lo in awm e, a ti a. Isua'n amah ring lo tute leh a mantirtu tur chu a tir ata a hre reng si a. Tin amah vek chuan, Chuvang chuan a ni, in hnenah. Pa in a puih loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lovang ka tih kha ni, a ti a. Chu veleh a zirtirte zinga tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan, Isua'n sawmpahnihte hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Tin, Simon Petera'n a hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awih ta a, a hriat pawh kan hria e, a ti a. A chhang a, Tin Isua'n an hnenah, Nangni 12 te hi keima thlan in ni lawm ni? In zinga mi pakhat Diabola a ni leh nghal vei nen, a ti a. Iskariot Simona fapa Juda 12 te zinga tel ve a thu kha a sawi a ni. Ani chu a mantirtu tur a ni si a. Johana bung 14, Isua Pa hnen thlenna kawng, In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka Pa inah awmna tam tak a awm a. A awm loh chuan ka hrilh tawh tur che u a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka lang che u. Ka awmnaah nangni pawhin awm theih nan ka kalna tur a kawng chin in hria e, a ti a. Thawmana hnenah, Lalpa, i kalna tur chin kan hre lo asin, a kawng engtin nge kan hriat ang a ti a. Isua'n a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Kei mi hria ni ula ka Pa pawh in hre tawh tur. Tuna chinah amah in hria e. Amah in hmu tawh bawk a ti a. Philipan a hnenah, Lalpa, Pa chu keini min hmuh tir ta che. Chutichuan kan tan a tawk ang a ti a. Isuan a hnenah, Philip, hei leh chen hi in hnenah ka awm a, chuti pawhin mi hre lo maw? Tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni. Pa chu keini min hmuh tir rawh eng ti tih a ti ngei nih? Kei Pa ka awm leh Pa keimah ah a awm tih i awi lo vem ni? In hnena thu ka sawi hi keimah phuah chawpin ka sawi lo. Pa keimah a awm reng a, a thil a ti zawk thin a ni. Kei Pa a ka awm leh Pa keimah a awm tih mi ring rawh u. A nih loh leh thil tih avang tal hian mi ring rawh u. Tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh mi ring chuan thil ka tih te hi a ti ve ang. Heng aia thil ropui zawk pawh hi a la ti ang. Pa hnenah ka kal dawn avangin tin ka hmingin eng pawhin dil apiang chu ka ti zel ang. Pa chu fapa avanga chawimawi a awm theih nan nangnin ka hmingin eng pawh mi dil chuan chu chu ka ti zel ang. Nangnin mi hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang. Tin, Pa ka dil ang a, ani chuan thlamuantu nanga peng che u. Chatuan a inhnen a awm turin chu chu thlarau dik tak a ni. Khawvelin chumi chu an nei thei lo, amah an hmuh lova an hriat hek loh avangin nangnin ani chu in hria e, in hnenah a awm reng si a, nangmahniah chuan a awm dawn a ni. Fahrahin ka kalsan lovang che u, in hnenah ka lo kal leh ang. Rei lo deuh chinah khawvelin mi hmu leh tawh lovang, nimahsela nangni zawngin mi hmu ang. Keimah ka nun avangin nangni pawhin nung ve ang. Chumi niah chuan kei ka pa a ka awm te, nangni keimahin awm te, kei nangmahnia ka awm te hi in hria ang. Tu pawh ka thupek te nei a zawm chu mi hmangaihtu a ni. Tu pawh mi hmangaih chu ka pain a hmangaih ang. Kei pawhin a ni chu ka hmangaih ang a, a hnenah ka inlar ang, a ti a. Tin, Juda Iskariota lo zawk chuan a hnenah, Lalpa, keini hnenah i inlar ang a, khawvel hnena i inlar si lo tur chu engati nge? a ti a. Isuan a chhang a, a hnenah, Mi in mi hmangaih chuan ka thu zawm ang a, ka pain a ni chu hmangaih ang a, a hnenah kan lo kal ang a. A hnenah kan awm reng ang. Tu pawh mi hmangaih lo chuan ka thu zawm lo. Thu inhriat te hi ka ta ni lo, Pa mi tirtu ta ni zawk e. In hnena ka la awm chhung hian heng thu hi ka hrilh cheu hi. Tin thlamuantu, Thlarau Thianghlim, Pa in ka hminga a rawn tirh tur khan chumi chuan engkim a zirtir ang cheu a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leh ang che u. Thlamuanna ka hnutchhia che u. Keima thlamuanna ka pe che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Ka kal bo dawn a, in hnenah ka lo kal leh ang, ka tih zia cheu kha in hre tawh e. Nangnin min hmangaih ni ulang, Pa hnena ka kal dawn avangin in lawm tur a ni. Pa chu keimah aiin a ropui zawk si a. Tunah a lo thlen hma hian ka hrilh tawh cheu hi. A lo thlen hun a inrin nan in hnenah thu ka sawi leh tawh mang lo vang, khawvel lal a lo kal dawn si a. Ani chuan keimah engmah reng a nei lo. Nimahsela, keiin Pa ka hmangaih leh Pa in thu mi pek ang zelin thil ka ti tih khawvelin an hriatna tur a nih hi. Tho rawh u, heta ta hi chhuak ang u. Johana bungkua pian tirata mitdel tih dam. Tin, Isua'n a kal pahin a pian tirata mitdel pakhat a hmu a, tin a zirtirten a hnenah, Rabbi, mitdel sa a a piang hi tuin nge thil tisual? He mi hian nge a nu leh a pain an ti a, an zawt a. Isua'n, He mi hian a tisual lo. A nu leh pain an tisual hek lo. Pathian hnathawh a chunga a lanna tur a nih zawk hi. Chhun a nih laiin mi tirtu hna kan thawk tur a ni. Zan a nih dawn tak hi. Chumi hunah chuan tuman hna an thawk thei lovang. Khawvela ka awm chhungin khawvel entu ka ni a ti a, a chhang a. Chutianga sawi zawh chuan leiah chil a chhak a, chil chuan hlum a siam a. Hlum chu a mita hnawih a, Tina hnenah, Silawm dilah va sil rawh a ti a. Silawm chu tirh tihna a ni. Tichuan a va kal a, a sil a, mit varin a lo haw leh ta a. Chutichuan a vengte leh hmana a kut dawh hmu thin ten, He mi hi thu chunga kut dawh thina kha a ni lo vem ni? an ti a. Midangin, A ni kha nih hi an ti a. Midangin, A ni lo ve, a anpui a nih zawk hi, an ti a. Ani chuan, Kha kha ka ni, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, I mit engtin nge lo var le? an ti a. Ani chuan, Isua an tih khan hlum a siam a, ka mit a hnawih a. Silawm dilah va kal la, sil rawh mi ti a. Chutichuan ka va kal a. Ka sil a, mit varna chu ka hmu ta a nih hi, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Ani chu khawiah nge awm? an ti a. Ka hre lo, a ti a. Farisai ten tihdam thu an chhui. Tin, chumi hma a mit dela chu Farisai te hnenah an hruai a. Tin Isua'n hlum a siam a, a mit a tih var ni kha chawlh ni a ni a. Chutichuan Farisaiten a mit a lo var tak dan zia an zawt leh a. Ani chuan an hnenah, Ka mitah hlum a dah a, ka sil a ka hmu thei ta mai a ni, a ti a. Tin, Farisai thenkhatin, Chu mi chu chawlhni a pui thu lo avangin Pathian hnen atanga chhuak a ni lovang, an ti a. Thenkhat erawh chuan, Misualin engtinge hetiang thil mak a tih thei ang an ti a, chutichuan an inthen a, an inkhing ta a. Tin mitdel hnenah chuan, I mit a tih var kha, nang engangin nge mah chu i ngaih an ti leh a, tin ani chuan, Zawl nei a ni, a ti a. Nimahsela, Zula ten a mit lo var ta a nu leh pa chu an koh hma loh chuan mitdel a ni thin a, A mit a lo var ta tih a chungchang thu chu an awih lo va. Tin a nu leh a pa hnenah, He mi hi in fapa, mitdel sa piang a ni in tih kha a ni em? Engtin nge tuna hmuh theih tak le? Tiin an zawt a. Tin, a nu leh pa chuan, Hei hi kan fapa a ni tih kan hria, mitdel sain a piang tih pawh kan hria. Nimahsela, engtin nge tunah hian a lo hmuh theih tak hi kan hre lo. A mit ti vartu pawh kan hre hek lo. Amah zawt rawh u. Patling a ni lawm. Ama thu chu aman sawi ang hmiang an ti a, an chhang a. Juda te an hlo avangin a nu leh pa chuan chung thu chu an sawi a ni. Juda ten chung hma pawh chuan tu pawhin ani chu Krista a ni tia a tan chuan inkhawmna in a hnung ang tih an rem ti tlang si a. Chuvang chuan a ni, a nu leh pa chuan patling a ni lawm amah zawt rawh u an tih ni. Chutichuan mitdel chun ko nawn leh a, a hnenah, Pathian fak rawh. Kha mi kha zawng misual a ni tih kan hria e, an ti a. Tin a ni chuan, Misual a ni nge ni lo ka hre lo. Kawng khat ka hria. Tun hma khan ka mit a del a, tunah ka hmuh theih tak hi, a ti a, a chhang a. Tin an ni chuan a hnenah, I chungah engtin nge tih? I mit engtin nge tih var? an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Nichinah khan ka hrilh cheu kha, in hre duh si lo. Engati nge in hriat leh duh tak ni? Nangni pawh a zirtir te nih ve in duh elaw? tiin a chhang a. Tin anni chuan an hau a. Nang hi ama zirtir i ni a, keini zawng Mosia zirtir te kan ni asin. Pathianin Mosia bia tih kan hria. He mi teh chai hi khawi atanga lo chhuak nge nih kan hre hrep lo ve, an ti a. Tin, chu mi chuan an hnenah, Chu tak chu ni a makna chu. Khawi atanga lo chhuak nge a nih in hriat lo va. Ka mit a tih var miau si hi. Pathianin misual thu a ngaithla thin lo tih kan hria. Nimahsela tu pawhin Pathian a ngaihsak a, a duhzawng a tih chuan Pathianin ani chu a ngaithla thin. Khawvel awm tirh a ta tu man mit delsa piang mit an ti var leh tih an hre ngai lo. He mi hi Pathian hnen atanga chhuak a nih loh chuan engmah ti thei lovang, a ti a, a chhang a. Tin ani chuan a hnenah, Nang sual lei let der apiang i ni alawm, nangin min hrilh vei em ni? an ti a. An chhang a, tichuan ani chu hnawt chhuak ta a. Thlarau mit delhna. Tin, an hnawt chhuak tih Isua'n a lo hria a. Tin a zawng chhuak a, Pathian fapa i ring em? a ti a. Tin ani chuan, Ka pu, ani chu tunge ni? Ka rin theih nan, a ti a, a chhang a. Isua'n a hnenah, Ani chu i hmu tawh reng alawm. A be mek tu che hi a ni asin, a ti a. Tin ani chuan, Lalpa, ka ring e, a ti a, chibai a buk a. Tin Isua'n, Rorel turin he khawvelah hian lo kal ka ni. Mitdel te chu an mit a lo varna tur leh mit var te chu an mit a lo delhna turin a ti a. Tin a hnena Farisai awmte chuan chung thu chu an hria a, a hnenah, Keini pawh hi mitdel kan ni ve elo? an ti a. Tin Isua'n an hnenah, Mitdel in nih chuan sual in nei lo vang. Nimahsela, kan hmu thei e, tuna in ti si a. Chuvangin in sual a awm reng a ni. Psalm 73 na Pathian dik zia Pathian chu Israel ho chungah a lo tha ngei mai. Thinlunga thianghlim te chungah chuan. Nimahsela, kei zawngin ka rap pelh thelh a. Ka ke pen te hi a tleu lek lek a ni. Mi suak sual te van neih zia ka hmuh hian mi uang thuang te chu ka awt si a. An thih lai chuan tuarna reng an nei lova, an chakna chu a nghet zawk mah si a. Midang anga hrehawmin an awm lo ve. Midang anga sawisakin an awm hek lo. Chuvangin, chapona chuan khaidiat angin an nghawng a vel a, nun rawnna chuan silhfen angin a tuam a. Thau avangin an mit a pawng a, thinlunga duhthusam aia nasa an nei a. An nuih san a. Sual takin hnehchhiahna thu an sawi a, chapo takin an tawng thin a. An ka chu vanah te khian an dah a, an lei chuan leilung hi a fang tlang thin a. Chuvangin a mite chu chutah chuan an kir leh a. Nova tui khat chu anmahni infai kelin a awm a. Pathianin engtin nge a hriat ang? Chungnung beran a hre chhuak ang em ni? an ti a. Enteh, heng ho hi mi suak sual te nih hi. Nuam sa taka awm fovin an hausa deuh deuh thin. A thlawn maiin a ni ka thinlung hi ka tihfai a, ka kut te hi sawisel bona a ka sil ni. Nilengin sawisakin ka awm a, tuktin zilh hauin ka awm si a. Chutiang chuan ka sawi ang lo ti ta ila Ngai teh, i fate ho chhuan chungah ver vek tak a ti ka lo ni ang. Chu chu ka hriat theihna tur zia ka ngaihtuahin ka tan a har lutuk a ni. Pathian hmun thianghlimah ka luh a, an tawpna tur chu ka ngaihtuah hma chuan anni chu hmun nal takah te i dah ngei a, chhiatna i paihthla thin a. Engtizia nge mit khap kar chauva an ṭiau tak ni aw? Thil rapthlak tak te a tih boral daihin an awm ta nih hi. Mi in men hnua mumang an ngai nep angin, Aw Lalpa i harh hunin anmahni lem pawh chu i ngai nep ang. Ka thinlung hi lungngai a, ka rilruah pawh chhun angin ka awm si a. Mi mawl leh engmah hre lo ka ni a, i lakah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha. Nimahsela i hnenah ka awm fo va, ka kut ding lam hi i lo chelh thin a. Nangin i remruatna in mi hruai anga, chumi hnuah chuan ropuina ah khian mi ang. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu mah an awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau ta a. Nimahsela, Pathian chu kumkhua a ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a. A uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Psalm 70 palina hnam chhan tura dilna. Aw Pathian, engatinge kumkhua atan mi thlauhthlak le? Engatinge i ran tlatna hmuna beram te chungah hian i thinur a khuk le? I mite inkhawm ho, hma sanga i lei, hnam, i ro atan i tlan kha hre reng ang che. I awm thinna zaiawn tlang nen chhe let der tawh chu han fang teh. Dotuten hmun thianghlimah chuan thil sual tinreng an tih tak hi. Nangmah dotute chu i mite inkhawm ho zingah an haw haw dur dur a, an chhinchhiahna te chu chhinchhiahna turin an tar ta a. Mi ngawbing thing hrei tin te angin an lang. Tunah chuan a thil kermawi zawng zawng chu Hrei te leh tuboh te in an ti chhe hlawm a, i hmun thianghlim chu an hal a, i hming awmna chu ti tlu sawp in an ti bawrh bang a, an rilru ah chuan i ti chhe vek hlawm ang u an ti a. He rama Pathian inkhawmna in zawng zawng hi an hal chhe zo ta. Kan chhinchhiahna te chu kan hmu ta lo va. Zawl nei reng reng an awm ta lo va, a rei tur chin hria reng reng kan zing an awm hek lo. Aw Pathian, dotu chuan eng chen nge a sawi chhiat dawn che? Hmelma chuan i hming hi kumkhuain a sawi chhe dawn em ni? Engati nge i kut, i kut ding lam kha i lak tak le? Phawrh chhuak leh la, anni ho chu ti boral rawh. Nimahsela, Pathian chu hma sang chena kal lal a ni. Lei lai taka chhandamna siam thintu chu nang chuan i chakna in tuifinriat kha i ti then a, nang chuan tuia dragon ho lu te chu i ti keh a, nang chuan Leviathan lu te chu i ti keh sawm a, ani chu thlalera mi awmte hnenah chuan chaw atan i pe a. Nang chuan tui hna leh tui lian chu i sah huk a. Nang chuan lui lian tak te i ti kang a, chhun hi i ta a ni a, zan pawh i ta a ni. Nangin entu leh ni khi i buatsaih a, nangin leilung ramri zawng zawng chu i kham vek a, nangin nipui leh thlasik hi i siam a. Aw Lalpa, hei hi hre reng ang che. Dotu chuan a sawi chhiat che a. Hnam a tak chuan i hming an sawi chhiat kha. Aw, i chhu ro nunna hi ram sakawlh hnenah chuan pe lul suh la. I mi rethei te nunna hi kumkhua chuan theihnghilh suang che. Thuthlung kha rawn pawisa ang che. Lei hmun thim lai te chu nun rawnna awm nain a khat si a. Aw, hnehchhiahna tuar te chu mualphovin kir suh se la, rethei leh pachhia te chuan i hming fak rawh se. Aw Pathian, tho la, nangma thu chu insawi chawp la, mi a chuan nilenga a sawi chhiatna che chu hre reng ang che. Nangmah dotute thawm chu theihnghilh suang che. Nang beitute sa mur mur chu a chho fo thin a ni. Psalm 75 na Roreltu Pathian Aw Pathian lawmthu kan hrilh a che. Lawmthu kan hrilh a che i hming a hnai si a. Miten i thil mak tih thu te chu an hrilh thin. A hun ka ruatah chuan dik takin ro ka rel ang. Lei leh a chung awm zawng zawng te chu an tui ral zo ta. Keiin a ban te chu ka phun a ni. Mi uang thuang te hnenah chuan, Uang thuang takin awm suh u, ka ti a. Mi suaksual te hnenah, Inki ti sang suh u ka ti bawk a. In ki chu chung lamah ti sang suh la, ring khawng chungin tawng suh u. Tih sanna chu chhak lama ta ni lova, thlang lama ta a ni hek lo, chhim lama ta la ni hek lo. Pathian chu roreltu ni zawk. Ani chuan pakhat a ti tlawm a, pakhat a ti sang thin. Lalpa kutah chuan no a awm si a, a wine chu a phul a, thil dang nena chawhpawlhin a khat a, chuta mi chu bun chhuak a, mathei lovin a nawi te nen lam leia mi suak sual zawng zawng te chuan an infai kel ang. Nimahsela, kei chuan kumkhua in ka hriattir anga, Jakob-a Pathian fakin ka zai ang. Mi suaksualte ki zawng zawng pawh ka tan sak ang a, mi felte ki erawh chu tih sanin a awm ang. Psalm 76 na Hnehtu Pathian Juda ho zingah chuan Pathian thu hriatin a awm a. Israel ho zingah chuan a hming chu ropui a ni. Salemah chuan a bawkte chu a awm a, tin, ama awmna chu Zion-ah a awm a, chutah chuan thal te chu a tichhia a, phaw te, khandaih te, indona te nen. Nang chu i ropui ni va nasa em? Ralak sum dahkhawmna tlangah chuan. Pasal tha te chu rawkin an awm a, an muhil chu an muhil hlen ta a. Mi chak te pawh tu main an kut an lek thei ta lo. Aw Jakoba Pathian, i zilh hauna avangin tawlailir leh sakawr pawh muthilh tir derin an awm ve ve a. Nang, nangmah ngei chu ṭih tur i ni a, i thinur tawh phawt chuan tunge i mithmuh ah ding thei ang le? I rorel thu chu van aṭang hriat tir a, lei hian a hlau a, a ngawi ta a. Lei ami thuhnuai rawlh zawng zawng te chhandam tura Pathian chu rorel tura a thawh lai khan mihring thinur chuan a ti ropui zual che a. I thinurin a hmaih te chuan i inhreng ang. Thu tiam ula, Lalpain Pathian lakah hlen rawh u. A vela mi zawng zawng chuan Ṭiura chu lawmman te rawn sin sak rawh se. Ani chuan roreltute huaina chu a sat bung anga, ani chu leia lalte tan chuan a hlauhawm a ni.